nghal mai ang a. Vawinia Mizoram Nungcha humhalhna hmun bik te chanchin tih tlangzehna hun kan hmang dawn a. He hun hi a ropui hle in ka hria. Mizo mipui tena kan mamawh lehkhabu hetia kan han nei thei ta mai hi a lawmawm ka hria. Tuna chairman in a sawi ang khanin thil a lang chiang reng mai a, humhalhna hmun bik te chanchin an ti a, humhalhna khi forest term ah chuanin sanctuary te kan tia thenin protected area kan tia, a inti lam thiam deuhin PA te kan tia protected area tho. Hetiang ho hi mi min hriatpui lem lo amaherawh chu hei Pu Muansanga kal tlangin mipui hma pho chhuak turin hemi chanchin tawi te te hi kan nei a. Ramsa awmna tana humhalh bik hmun ho hi a ni tlangpui a, chutah chuanin chi hnih kan nei a, National Park kan ti a. National Park kan hian a dinhmun hi sang bik a, India ram pumin a hei hi kan park tia min hriatpui. Chuan Wildlife Sanctuary kan han ti a, Wildlife Sanctuary chu ramsa te awmna an inhumhimna, sanctuary chu inhumhimna a ni mai chu. Chutianga thliah an chu nia. Government of India hianin policy a nei a, chutah chuanin tu pawhin, tu state pawhin an ram vaia a zau zawng sawi atanga hmun sawm tal, 10%, tal hi chu ram sahumhalhna, environment, lam atangin protected area, wildlife sanctuary ah inpuang tur a ni ang tia. Chumi tum chuanin sorkar hian hma la ve tho a. Lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan khawi emaw ni an let a, a lung bo ve mai thei tho a. Khatiang khanin keimahni mihringa hi khawvel kan luah kan nung dawn a nih chuan nungcha pawimawh lo zawk awm ang a lang a hi min kam ki tute leh keimahni min support tu an ni ta a ni. Chumi ang lampang thinlung chu sorkar hianin kan hna emaw kan tih lai hianin kan vai a hna, Constitution pawhin a India khua leh tui an nih chuan heng hian tih tur a ni. Tia a ziah ho kha a inchhui lut nghal vak mai a. Chumi piah lamah chuan kan sawi duh chu Wildlife Sanctuary kan tia, Protected Area kan tia. Hemi hian a tumah chuanin humhalhna chu ni ngei mai a. Forest ah hian dan a awm a, Indian Wildlife Protection Act 1974. Chu chuan dan thil tak tak a zam a, tawi te ang a langah hian dan special bik a ni ta. Chu dan ang hmang chuan heng ang protected area kan tih chi ramsa tana humhalh bik hmun te kan puan nasa leh hi nia. Wildlife Protection Act a Mizorama ramsa kan neih ang te a hlut dan leh a hremna dan te kha tarlan ni bawk se langin a tha em em ti a, chung chu hei Pi Paten hmana an lo siam tawh sa kha an han dah lut bawk a, tha em em bawk a ni. Tin, keina ka lo lakkhawm ve tawh sa. Mizorama nungcha te nena min tawn theihna ngaihnawm tak tak hi a awm ve a, a bu han siam em dawn a tling zo chiah si lo deuh a hi. Pu James Zokhuma leh Sakhi lo intawn dan tih te, Pi Rual Chuanghimi leh Sakhi an lo intawn dan tih te ka tiang ngaihnawm ang reng tak tak kha Saphai nena riak dun tih te, kei te nen Nghafuan an veng tih vel ang chi kha Mizoramah hian awm ve teuh mai a, chu chu ka thei ang chin chin hi ka lo la khawm a, chu chu. A puan chhawn awm chuan a pan tham bawk si a, helai hian kan khum thei ta bawk a ni. A inhmeh chho zel pawhin ka hria a. Ka sum leh pai ka theihna leh ka chakna te hi environmental mission ah hianin ka lo hmang nasa lutuk tawh a, ka lo hmang dal hnem lutuk tawh ve in ka hria a. Chuvang chuanin a thu ve viau han chhiat na te pawh hi chang chuan ka nei tho thin a ni. Chuti chung chung erawh chuan hetiang ka hlawhtling thei a, an duhsakna kan dawng a hi ka lawm khawp mai a, 2010. 2003 atang khan he mission hi an lo kalpui leh tan a, tichuan hei 2020 an lo thleng a, kum 60 17 tha vel chu hir leh lovin hemi lamah hian kan kal tlang ta a, kan la kal tlang zel dawn tih pawhin a lang a. Hei ka lawm em pakhat kan sawi lawk duh chu tun thla tir maiah khanin Balipara Foundation khuanin award an sem a, Balipara Foundation annual Eighth Annual Balipara Foundation Award kha min hlan a. A thu te pawh helai online kal tlangin biak lohna kal tlangin a zuk sawi ve thei ang a, kan chief minister zang tak pawhin a sawi a, tichuanin tunah hian trophy leh citation hi min rawn thawn mek a, a class award te nen min rawn thawn dawn a, kan la dawng thleng lo hret a, chu te pawh chu kan thawhrimna ah ve ni te pawhin kan hria a, tin chu hmanga ka la lawm leh zel na chu Balipara Foundation atangin email min rawn thawn a, financial assistance tih sak che kan duh a, I hmalakna tlangpui te rawn report la, chu chu kan jury ten an lo pawm chuan kan lo pui dawn che ni min rawn ti a, keimah mi hmalak kha chu te pawh chu Hengah hianin achievement kha an nei chho ve zel a, ka lawm khawp mai heng zawng zawng hi Pathian min hruaina niin ka hre thin a. A thil siam te hmangaihtu hian amah hmangaihtu te, a thil siam te hmangaihtu te hi a lo hmangaih let ve thin a nih hi tih te min ngaihtuah tir a. Vawiinah hian hetiang hun lawmawm tak kan han dawng thei, kan han thleng leh thei hi ka lawm khawp mai a, lawmthu te hian pawh inpawh deuh nuaih tho a nih chu. Nakinah tawpah lawmthu tak kha chu tawi tein sawi anga khang ang chi te kha function pui deuh ni se han sawi deuh te pawhin ka chak thin a, thu te hi ka sawi thiam bawk a, environment reason te hian sawi thiam em em a sawi tha thei lutuk a, thu te pawh chuan sawi te pawh chu chak rum rum mai in ka hria a, ka lo sawi tui thin a ni. Engpawh ni se kha kha lehkhabu to thung leh a technical report a ni ve deuh, technical tam pawh ni chiah chuang lo ni chu kan sawi hawn theih thuak thuak te ni se lengin a tha ang e. Tunah kan Minister zawng tak lehkhabu min release sak tur leh thusawina hmun nei turin i lo sawm ang. A release te chu kan ding anga aw. Pu Chairman leh Tunang kalkhawm te, kan Principal Secretary leh Zotei pa te leh hming lam tham kan kalkhawm te ti mai teh ang. Kan pawimawh tlang theuh a, hming lam vek tham kan kalkhawm te chibai ka hmuh ka cheu. Hei vawilah Pathian in hun tha tak mai Mizorama nungcha te humhalhna bik hmun te chanchin Tlang zak thei a, Pathian in min siam vangin hmasa berin Pathian hnenah lawmthu ka sawi ni. Le he nungchate humhalhna biak hun chanchin Pu Muansanga zia hi lawm takin vawiinah hian kan tlang zar e. Kan sawi duh laia chu Pu Muansanga te Zotei pa te ho ina hetianga activist hetiang ka han nei hi a ropui ka ti a, tin thil vei tlat mai awm hi hlawhtlinna a ni bawk a, vei tlat hi ropui lai tak hi ni mai a, mi bik mi bik kan tih ho te, mi talented kan tih ho tam tak ho hi a tawp thleng lo te ni thin ka hria a, Pu Mawsa pawh hi a tirah hi ka thian ta chem hran em, kan inzui atanga inhmelhriat kan ni a, Ka thianpa in a ngainat a nih avangin amah pawh ka ngaina zui a, Minister kan nih hma pawhin amah ka hmuh chu tawng ngaih loh lamah lo ngai lo se la, mi thluak chak bik chu ni bik lo vang a, amah erawh chu mi ti tak tak chi, thil vei tak tak chi a ni tih hi ka rilru awm lian a ni a, chu chu amah ka lo hmuh dan a ni. Chu chuan vawiinah hian Thil ken ropui tak a nih chu amah atangin awareness lo chhuak a, tin nu leh pa pawh kha a rawn kal a, environmentalist chhungkaw an lo ni hrim hrim mai te pawh kha lo ropui ka ti a, kan han hriat phah bakah pawhin an hre thar a, amaherawh chu kalkawnga ka lo ngaihtuah zawk erawh chu hetiang anga environmentalist Zofa ka han nei hi a ropui ka ti a. Tum tak tak a, ti tak tak a, vei tak tak mi te hi eng tawh eng lainah pawhin kan mamawh a ni a. Hei tunah Zotei te phei chu a rawn than tan na turah hian ramsa hmangaihna a piang ringawt dawn a ni. Aizawlah te phei chuan ramsa nungcha te humhalh a chungchangah lo va tih nat mai mai na chungchangah hian kan naupang te hian hmansawn mang e. Tin, hmansawn nge niang an than hnan tawh zawk, nunphungin a keng tawh zawk tih te pawh i ngaihtuahna awm a. Chu chu awareness kan lo inpek vang te, ti tak takna neia a ti tlattu, a vei tlattu te lo awm vang hi niin ka hria a. Hei hi kan chhunzawm zel a pawimawhin ka hria a. Tuna nu leh pa chin keini ang ai, keini chin ai upa leh zual nu leh pa chin ai chuan Khang ngaihtuahna kha kan nei hle lem lo a, tunah hi chuan thangthar ah hi chuan ramsa hlutna te, nungcha te, ngainatna te, hmangaihna te hi a piang chho zel a. Rome khawpui ni khatah sak zawn ni lo e tiang deuhin hetiang a veitute pawh hian kan veina hi beidawn nan hmang mai lo ila tih hi ka rilru a awm a. Niminah nimin. Nimin nimin piah zing a ni e. Ruihhlo hal turin Champhaiah Police ho in min sawm a, kan DC an rawn sawm tel a, Forest Minister ka nihna leh kan thusawi lo tam deuh nge nia ka hre lo a, kan DC te pawhin kha programme dangah khan sava kahna an rawn man a, Forest Minister a awm dawn si an rawn ti a, sava kahna kha airgun a rawn man kha hal nghal turin a rawn keng nghal a ni. A boruak hi a fuh chho dawnin ka hria a, Rome khawpui ni khat a din a nih loh ang deuh bawkin kan bei a, kan beih zel chuan activist ten kan beih zel chuan kan ramah hian hlawhtlinna a awm ka ring a. Pathian ina kan ram min dah dan hi, kan originality hi kan venhim hi kan tih tur a ni a, Pathian ina tih tur pawimawh tak min pek. Kan awmna leilung leh a chhunga awmte humhalh a, cheimawi a, a dah Pathian ni ni se, awm se, tiang tak hian ni se a tihna ang hi mihring tena kan lo chhunzawm a, kan lo enkawl hi Pathian mi nihna ni pawhin ka hria a, Pathiana kan tih tur ni bawkin ka hria a. Leh vawiinah hun tha tak mai hetiang ang lehkhabu ropui Mizorama nungcha humhalhna hmun bik te chanchin Ka han nei hi mipuite ah pawh zirtirna nasa tak a pek ka ring a, tichuan vawiinah ka thu ka ngaih pawimawh zual deuh bik pahniha chu mi ti tak tak te vangin hlawhtlinna a awm thin a, chuvang chuan heng nungcha te hmangaihna kawngah pawh hian ti tak takna nen mipuiten tan ila sauh sauh ang u tih leh Kan Pathian ina ni se awm se tia kan ram a lo dah a, a chhunga cheng tura lo dah te humhalh kawngah mihring te a fing zawk leh a enkawltu tura a dah te hian kan mawhphurhna kan hriat a pawimawh a, chutiang tur chuan tan ila ho ang u tiin he lehkhabu ropui tak mai Zotei paina a ziah hi Duhsakna kan hlan a, hemi pual hian vawiina lo kal khawm zawng zawng te chibai kan buk chu ka lawm e. Tunah Upa Bawlliana tawngtaina hun min khahsak turin min la sawm. Lalpa i thu ah chuan Lei leh van leh chhunga thil awm zawng zawng hi nangma kut chhuak a ni tih kan hmu a. Mipui ten an lo chhiar atanga Aw Lalpa, i thil siam te hmangaihna chang an hriat theihna tur tan a te. He lehkhabu hi nangin malsawmna a thlen chin apiang ngah mite hneh thei turin nangin hmang ang che. I ropuina atan kan inhlan e. Nazareth Isu i hming thianghlim in hnenah kan ti leh. Amen.